nitin minute thum ani som na episode 10 kan lo thleng tareng maya zaina hian mizo tong zia dik dan thuruk ti soi kan tumani an thuruk chu eng tak niang mo soi ngal ta mol molila pakhat na chuan zia zom la zom lo kan thriat don chuan thumal nia kan thriat lo chu zia zom lo vek phot mai tur ani tlang puin kan tong hi zom lo in zia gela adik tlang pui viawani pani na chuan thumal ma bet prefix kan ti le thumal nunga bet suffix tun zaninge moza chunga kan soi to ho kha adik theyang bera man tumila belila ti chuan kan ziak dik tlang pui don ani tina dot le chuan parts of speech kan ti thin chi hrang hrang noun pronoun verb adverb ti te oma chung te chu thumal dang ne na in zom lo ani tlang pui ani chuwang chuan suffix le prefix in azom te ani ngot lo chuan khatiang chi thumal hrang hrang ho kha azom lovin zia phot tur ani bokani entirna pakhatna han soi taila katlana kathleng ta hlola rina po chu alo thleng ve ta thuaya rama ero aron thleng thei mai lova kan thlen ki meu chuan khuat lai mai don sia kan kal le ta a ti hi heta hian in thumal in zom om mi lovani thumal rang vekin a oma chuwang chuan mizo tong kan han je hian tlang puin in zom lo kan je khan tam tak chu azia theya chu adik tlang pui boka kan je zom duat hian adik lo hi in zom lo du kan lo je zom thin ani tina dot le chuan entirna pahnina chuan I thil chut khan kalu atina chuwangin damdoi min valley puila chome hi min khai sak angai bok inaute khachu hotir mai ro handia hian tun zanli chung vela zanthum zanli chung vela kan thil soi ti prefix man nate pui suffix kan man nate sak man nate tir man nate ang ho kha ka handa china hetiang hi tumal dang ne kan han zoma aba ka hi chuan kan zom lo tlang pui ani tina dot le chuan parts of speech kan ti chi hrang hrang noun verb kan tiang te ka tianga om khan hei kan siam china bazara zara noun ani a akal verb ani dona chu ala in zom lo zel ani thil aron lei a handi de po kha zom lo ani de zel ani mihring ming to pa a kan ti ani lo hi chuan aron lei tam le khopang tam mang kheng aron lei le in ka ring ania I ring ve em chu zom lo khani de zel ani ti chuan kan la soi lo punctuation te suffix rang te in ti te a te na ho ti te le dang te ala oma chung te chu zandanga te pokan la soi le zel tura ngaila atlang pui mizo tong zia dan kan soi hian indial na tam thei khop maya amaro chu zaine kan soi chin tuna thuruk pathum kan han soite akha kan zom thata kan ti phot chuan mizo tong zia dan pa ngai tak jek thiam pa ngai tak kan ni don ani kan la soi bel tur te chu ma kan son tura ngai ta ila tuna mi ang he kan thriat chin to kan soi chin to po hi bel taka kan thiam ani chuan mizo tong kan jek thiam dor ani minute thum apel ta hi lo me kan du to ka nga nak tu ka kan la soi bak te soi le kan la tum don nia bang tra vek ule